Chomir thla ni riat zirtop ni kan lo thleng tareng mai mei ni riat sang hele som ni paruk kan lo thleng ta a chi bai kan an buk chewa hei tukin lama kan puanang khan kan channel hi sang hele som paruk atanga bultran kan ni a mei ni rukha kan kum som tlin na ania voin hi channel nei du pa birthday an ni boka chutiang vel te chu kan ni e engpo chu ni se he hun min hruai thleng tu pathian chunga lom thu kan soi mol mola kan channel alo than len theizel na atana mitangkai tak tak te subscriber te kan viewers te in hena lom thu kan an choi thar le ni se he kum som chung hian har satna lian tok lovin voin hun hi kan thlenga voi khat hek kan to ka maro chu engtin tin amo kan han la let le theya chuti lo chu har satna lian dang kan tok lem lo ni ina hriata engpo ni sela pathian vena le kai hroina kan chang ngai thlatu tele min lo thlir sak ve thin tu te inchunga lom thu kan han soi thar le ani e ole tuntuma hianin gulf bial Russia Ukraine lamte kan han hoi le dona khovel mi pui ngai ven le khovel media lian te ngai ven ber ani max yawang hian kai ni pon kan ngai tu lo theilova kan ngai ven lo theilova ngai thlatu te poina miron zo tam ber le kan ngai thlak du de berni te po hian a hriat mek zel boka breaking news kan naya thulian tham tak mai kan nei tlat mai tukin sing news a khan kan puang man ta chi alawa kan hun nei dan le kan news buat sei dan te pon an zir lo ve boka kan news buat sei lai ni zan lam khan US Iran inkara deal om turin man la mek ti te khania chutiang chuan US in point som panga umna ruwa man an siama Iran in an ngei tu mek thu te US one Iran ina US deal point som panga an ngei tu hun an ngei chan mek te khami chung chang kan tar langa ni kha US rotna point som panga Iran in an pom lo ni chuan Donald Trump chuan na taka beya avo abe ngei do ni te po khana lan thu te kan tar langa ni kha hei tukin jing levo in lam news te kan han en chuan breaking news lian tak mai kan nei ni zan lama ni zan reilama thil thleng kha ania tukin jing news a khan kan puang man ta chi alo ani o media lian rang te puan ta ni han en kualila an puan thui nang te puan puang lom thina mara zoi nang te ka chu soi ngai soi non homlo turin pumpel ram kan tu manga nizan lama thil thleng kha nia Iran chuan in US military vessels Hormuz Strait an kap nia soi ani Iran chuan in inka haidanan bo chiani in US hian inka haidanan bo chian in Iran chuan an soya longpan hi Hormuz Strait kaltlang tiran tum US hian ti in Iran chuan in chu US longpan ni chu an bei thu an soi hi in biak na umlai mek le US ina Indona ti top tura point som panga Iran hena an thelu Iran thule hlan ngai chan lai meka thil thleng ni in a hriata ni zan nama thil thleng ania Hormuz Strait a US longpan ni kaltlang an tum lai in Iran lam hian warning mangin ti to pan tuma an warning na savio mai maro su US longten kaltlanga Iran hian an kap ni apuan ani heti lai hian US suan na takin an beilet ve ngala Iranian oil tanker Iran coastal waters Jax port atanga ron kalchu US chuan an target ve ngal nia soyania Jak port atanga Hormuz Strait pan Iran oil tanker chu US chuan an target ve ngal nia soi ani hetianga in beiton na tuipuya a omlai mek hianin air attack athleng nia soi ania boruaka atanga beina bandar khamir tele sirik te tin Khames Island ate bepui thlakna boruaka atanga kalpuyani thu The Guardian chuan atar langa hei hi US thlona in Iran hun ma abom nia soi ani Iran Armed Force chuan US chet na an chang let nia soi ania chuta chuanin engang tekin nge Iran hian an beilet hi puanzar ani ta hrilova tuna hian boruak apui chhole viau nia soi ani chuti lai chuan US lam chuan in ka hai thu thlung kha ala om reng ni in han puang ve thung o ti hian breaking news omong ang te hi khan puang chho zelanga Iran target 3 US destroyers near Strait of Hormuz Iranian media reports ti ani Hormuz Strait naya US destroyer te US destroyer pathum Iran chuan an target ti ani US destroyer pathum Hormuz Strait bula tol mek chu Iranian Navy de chuan an target ni in Iran Tasmin News Agency chuan atar langa hei hitun hnaya missile pani manga US long warning nana an ka le Iran ina UAE a missile engamozat akalu
chu tiang borok so sang taka nu deal lam an hoisan le nuwa thil thleng ni zan mai thil thleng kha ani CNN lam hian en taila CNN lam hian engtin nge an soi CNN hian borok ti so san lampang kha chuan ril rom chialo amai ro su Iran mun ma US hi chuan an bei ngei ni zan lam khan an bei ngei ti CNN po hian aron tar lang ani CNN thupuan hi han ngai thlak chhun zom le ela US force target Iranian military facilities responsible for the launching attacks against warships transit hei hi Strait of Hormuz paltlang tur longte beina Iran ai nam noi nge Iran chumo phurtu US na ngai wangin US chuanin Iran military mun ma an sipai mun ma an bei nia soi ani an sipai mun ma benan hian US hian destroyer an mang chuti rualin in do thlona mangin an chetel ti nichina kan thungai thlaka tangkhana chiang boka US Central Command chuan hemi chungchanga hian thu chua siamin statement an ti chua chuanin US sipai te chuan borok so san na turin hetiang hian an che ani lova borok ti so san hi an du ani lova buaina ti Israel an du wanga ni lova buaina ti punnun an du wanga ni lova Iran malakna an changlet ve sak mai nia soi ani Iran Armed Force lam chuan civil mun main bayan tok US jet na US fighter jet na wangin civil mun ma chiat na thleng ni in an tar lang ve bok President Donald Trump chuan truth social aron posa American force chuan Iranian attacker min beitu chet ron tho tu Iranian te antu dai ni na soya anti chevek ni in Trump chuan soi aina zokin kan chang le dona aina zokin kan phin dar vek don ni ti in Trump chuan soya chutianga malak na Iran na aron kalpui le ni chuan tun ayana jok hian kan cheang Iran hian tuna tanga reilo te a hian deal an sign du lovani chuan tuna kan chet ayana hian kan che don ani ti in Trump chuan a soi tuna hian ceasefire hi alakal meka inka hai thuthlung hi ala nung meka ni amai ro su Iran atangin channa kan be sei dona kan rotna point som panga te Iran hian an pom nge kan be sei tuna tanga deal awm nge tuna tanga reilo te a deal awm nge kan be seya chutianga awm lowani chuan tuna kan chet na ayana hian Irana hian thila thleng don ani tin Trump chuan a soi Donald Trump chuanin deal pom thuai turin Iran akar meka vau khana nen silai ko mor atin chungin deal pom turin anor mek ti te pon soila dik mayome chutiang chuan room thaina nen US rotna point som panga pom turin Iran chu normek ani chutianga an pom lo ani chuan ti in Iran laka malak dan tu Trump chuan puang boka nizan lama borok omdeu hat te po kha deal pom tura anor na pakhata ni thai mai ngem ti chu media tam tak puan dan hani ve bok achan chu Iran in aphal lo tian reveka Hormuz Strait paltlang thurin US destroyer pathum te anan kal chuaka ni ya chuta chu Iran in ron kap ta ngei maya ayana zokin US na chang le tangala tiang chu thil thlen dan ni in Iran lam tran tu news trend khatte hi chuan an tar long ve bokani US in an choi danin kan destroyer lama missile an ron ka pani hei hi kan longtan chuan a him lo hle apil thei mai din hun an dinga drone te an ron kap telani hei hi pom thei chi sia zang ani lawa ti in Donald Trump chuan a soi chhun zoma chutiang chuan tuipui pol rui mai moi tak maya kan longan kalai chuan Iran chuanin ral thom mangin missile mangin minron beita thutani than khur thu ka pheng phelep moi tak thlak angani tin chutiang deuh chuan Donald Trump chuan an te khina chuwangin eni chuan beilet lo theilo kan beilet lo theilo bani tin an chet na Trump chuan na soi chhun zoma tuna hian Iran tan chance kan peang tuna kan chet na ayana sa at sit hei turin engkim ro manna pe fel vekani deal om thuai don tuna jangare lo te hian Iran hian apom lo ani chuanin ama bak chu thim dona he leilunga tanga noi bo turin US sipai te chu in ring to ni tin Trump chuan a soi Iran lam news te hian enge an puan kan en ve thungang Tasmin News Agency lam kan han thliranga Iran lam news te hi chuan in US an burbun vek ni hian langa US said dan chu boruak siam tumna mai ni in Iran chuan an soi ve thunga Hormuz Strait hi Iran kutalo omrenga Hormuz Strait a hian englong ma Iran thulo chuan a kaltlang turani lo hei hi thuding lai thukal lai ani englong po kaltlang don se bayan tok don ani ti in Iran lam chuan in khong takin thu chuan la nei mek bok ani Israel lam news hi hanan levele thuak tiang
Israel news po hian US strike Iran following clash in Strait of Hormuz. Trump says ceasefire still in effect. In Israel news te po hian in nizan lama thil thleng US Iran in Beih na chungchang an tar lang vele boka maro chui hi in zompa ta in Beih na ang khan lem lova an han in kap vele deuh phat ani deuh ber mai. United States le Iran chuan nizan lam a khan in Hormuz Strait le che vela borok so sang takan nei. In Times of Israel news te po hian han puanga in Ekhai nei ani lai mek le boruak ti dai tur le indona ti top tura malak na thar kalpuin i lai mekin US in indona ti top tura rotna som panga Iran hena athelu lai le Iran thule hla angai chan lai meka he thil hi thleng ani Iran chet na US in an chan le deuh hlak nu khan US one boruak so sang omzel adu lo thu chuan siam zui ngal ani American Central Command US Central Command lam chuan in thu chua siam ni zan lama an chet na kha mani inven na self defense strike ani thuan soya chutianga Iran be na ron thleng ta kha an chan le tanga ya chuwangin keimani inven na turin kan che ani tuipui moi taka tuipui dum kuk maya kan longte an tol del lain chutianga kan longte tuipui moi takan tol del lai chuan Beih an tok tha thut mai tiang zongin Trump hian a soi chuwangin changlet lo thei kan ni lovani ti in US Central Command lam chuan thu chuan siam mani inven na tan sowa che an ni thu Sencom lam hian thu chuan siam Iran hian in Ekhai an bo chia nin US hian a puanga chuti line Iran chuan in US hian in Ekhai an bo chezok ti in an puang let ve bok Hormuz Strait le Gulf of Oman in Kara US destroyer an kalai mekin Iran atang hian bayan tok ni in langa US destroyer ta hi enge an ni enge a ming nizan lama Hormuz Strait le Gulf of Oman in Kara kalte hi eng destroyer nge US hian a puang che lo ni hian a hriata news lama kan han en kuala kan hmu mai lova amai ro chuti hian han ring chin ta ila helai Hormuz le chevela hian US hian destroyer da nuala USS Truxton te USS Mason te USS Frank E. Peterson Jr. te USS Michael Murphy te tin destroyer thren khat te pon ni henga tanga engema ber pathum hi chuan in Hormuz Strait le Gulf of Oman tuipuin paltlang turangai ania chu ni zan lama boruak thil thleng chu ani US military in thu chuan siam dan chuan Iran atanga beina ni zan lama ron thleng missile hmanga ka hi US Central Command chuan an lo ka phlan in an puang US long emo US assets engma in chiat na an tok lo ni in an puang thung ani ama ero su Iranian attacker te an long bei tu Iran ho long chu ti chiat ani thu US hian an soi thung thotan lam khan US chuan in US naval force chuan Iran long te nau paruk an lo ka pil to ni khan an soya Iran in a cruise missile manga le drone manga Hormuz Strait a US long warning na atana an ka nu khan US Iran in Kara borok tharan omania khata khan Iran long paruk US chuan an ka pil sak thu khan soi khati lai ve khan Iran chuan UAE ya missile aka blue ta ballistic missile som panga borvel jet ni soi ni nge kha tiang chuan borok an so sang hata Israel in Iron Dome le Iron Beam UAE ve na atana adalu a deploy de chuan na tangkai takin an thok ti te po kan puan nge to kha tiang chu thil thleng ania maro chuin biak rem an tum tho chu ania ral thuam manga in chang tonin dokan manga in biak fel tumna lian taka om tho boka enge hemite panhi din hunzel turpo hi luti heitu pakhat chu ne ve khop mai voin lam chu khotlang a borok lian tak program lian tak kan han naya faina be pui khu khonna chutiang te chu kan han nei ania khwal lian tenen chuwangin news la khom na hun duangin kan nei tok lo wakhati china khan kan du tok photanga tuna thu thar bera chuan US in indona ti top turin rotna som panga aduang chuaka chu Iran hena Pakistan kaltlangin Iran hena US chuan a thelu to a Iran chuan an ngei tu don thu an thlir ho don thu te pon soi ani chu rotna chu Iran atanga chan na US chuan a nga mek thu kan puang to boka chutia anga lai mek chuan borok thar ni zan lama khatiang khana omlea amai ro chu kha borok thar in Beih na in chan ton na kha an ziom le ria Iran hian engtin nge US rutna hi an chan le don ti chu khovel ngai chan mek ani engponi se kan du to kanga
boruak a so sang rep khop mai kan ria tangin ni zan lama kha tiang khan in beiton na lian taka thleng ania chu tiang chu a thleng chhun zom zel lawang ti soi thei ani lo bok ani ka ti china novel thu thar lang sarte rambel Buaina te ten international news politics le kai hnoite he channel a hian ti chu a thin ania min lo nga chang zel don nia